sawi vul em em America ram ngeia kan chawi zel dawn che min sui khawm tu i thlazar hnuaia West Virginia Indiana Iowa North Carolina New York Georgia Maryland Zofa leng rual ten ze hrang mawi na pan kan tlan e. Enge ka lungngai a, enge ka hlauh ang, engah nge ka buai thin ang le? Khawvel mawina zawng chan dawn mah ila. Khawvel ropuina mawina tinreng te sanna ka lo zawn thin te. Chang in nei dawn lo mah ila. Enge ka lungkham ang, enge ka zawn ang, engah nge ka mang an ang le? Khawvel zawng pawh hi bo dawn mah sela. Hallelujah. Kan hlau long ka wi lo engkim pawh chan dawn mah ila. Kan hlau lo ka vui lo ro lu Isua ka nei ro lu Isua ka nei. Hallelujah. North America Mizo Christian Fellowship inkhawmpui a vawi ngana a bul min tan sak a. A tawp min hruai thlengtu kan Pathian a hming fakin awm sela. Hei inkhawmpui hmang tura lo kal zawng zawng palai te, Kohhran neitu Lal Isua Krista hming chibai ka buk cheu a ni. Pathian malsawmna in za chungah tharin lo thleng rawh se. Tichuan tun tum ka inkhawmpuiah Pathian malsawm kan dawng nasa em em mai a. Thlarau Thianghlim kan zingah a cheng a, Thlarau Thianghlim min awmpui a ni tih a hriat theih a. Min awmpui a min chenchilhtu kan Pathian Thlarau Thianghlim a hming fakin awm nawn rawh se. Tichuan, keimahni NAMCF huam chhung mai bakah kan rawngbawlpui Baptist Kohhran atangin rawngbawltu dawm tak mai zan inah an nupain kan hmu a. Tichuan an nu hi ka siam a ania min hautu thin a nia. Zan inah chuan min hau phal lo turah ka ngai a, an chungah kan lawm tak zet a ni tih kha NAMCF aiawn zan inah lawmthu ka rawn sawi duh a. Tichuan hei ka thusawi tur kan ngaihtuah vang vang a, ka sawi zawh hi chuan Iowa Kohhran ho kha Biakinn tual atangin an chhuak anga, tichuan Iowa an thlenah chuan khua var tawk chiah vel turah ka ngai a, chutiang tur chuan ka inbuatsaih a ni, kan sawi char char anga Iowa khawvar hun a thleng tawk tur velah khan ban kan tum dawn nia. Lei thuma hruai sawi tur tam tak awm mahsela kan sawi seng lo anga. Khawvelin harsatna lian tak a tawk a, Covid 19 a van mimal nun a khawih buai a, kan chhungkaw nun a khawih buai a, kan khawtlang nun a khawih buai a. Kohhranin a Pathian kan fak leh kan chawimawi dan kan ruahmanna zawng zawng te min tih danglam sak a. Chu chauh ni loin NMCF in a hma kan lak dan leh inkhawmpui kan ruahman zawng zawng te min thiat sak a. Rilru hah leh mang ang takin kan awm a, amaherawh chu harsatna leh manganna kan tawhna hmunah Lalpan min kalsan lo kan kiangah min chen chil a min awmpui a. A hun takah tun tumah rawngbawltu zawm tak tak hei zat. Kohhran hruaitu hei zat, nuho hruaitu hei zat leh thalai hruaitu te, kan thalai zawng zawng te, nuho te, kan fate nen he hmunah Pathian kan fak thei hi Pathian khawngaihna vang a ni kan ti lo thei lo a, zaninah hian Pathian chungah lawmthu ka sawi tak zet a ni. Tichuan zaninah NMCF inkhawmpui kan hmanah thil chhinchhiah tlak tak mai tu pawhin a kan kham theih loh Vanlalsai loa kan zingah rawn tel thei a. Kan ram hmangaihna vangin USA ah CBC USA kal tlangin Lalpan a rawn hruai thleng a. Kan ram tana nun a hlan a theih tawp chhun rawngbawl a ke pen a, amah taksa pawh thuar tuar lo khawpin hun a hmang a. Chutiang boruak karah chanchin kan hria NMCF hruaituten Kan han bia, a hun sep tak karah hun min rawn pe thei a, ka inkhawmpui min rawn uap lum hi i chungah kan lawm tak zet a, NAMCF aiawn zaninah hian lawmthu kan sawi a, i kal zelna turah Lalpan malsawm che sela, kai huai che sela, a thil tih theihna mak tak mai i hnenah lo lang chhuak zel rawh se tih kha zaninah ka sawi duh a. A chanchin pakhat ka sawi anga Aizawl Theological College a ka awm lai hian ropui chhipah Presbytery inkhawmpui kan hmang a. Inkhawm banah ka thlen inah pa ho an rawn leng khawm a, kan titi laih laih hlama chuta an sawi chu a pian thar hlim kha nia. Pa pakhat hian Rev. Vanlal Sailoa piang thar hi chu a pawi ve tak tak a ni a tia. Engah nge Vanlal Sailo pian thar chu pawi tia kan ti a, amah ang tluka Mizo khawvelah lap sawng hla min sak sak theitu tur hian awm tawh lo ang ti tlet mai a ni, a ui tlet mai a ni. Lalpan nasa takin a lo hmang a, amaherawh chu a ropui lehzualna turin Lalpan a nun a thlak sak a, kan zingah rawng a bawl thei hi a hlu a, a ropui a ni tih kha zaninah kan sawi nawn duh ni sela. Tichuan tun tum ka inkhawmpui hi a nuam hle mai a. Kan rawngbawltute hmangin Pathian thuchah ropui tak tak kan ngaithla a. NMCF in a kum riat hmel a lo hmu ve tawh nakin a ke kan pen zelna tura hmasawnna tur kawng chi hrang hranga ke pen dan tur Pathian thuchah ropui tak tak kan ngaithla a. Tichuan Praise and Worship lama kan hruaituten zai nung takin min awi a. Tichuan zai pawl tha tak tak te, tichuan duet te, solo te pawh ni sela, mimal hmanga Pathian fakna hla tun tumah malsawm kan dawng nasa em em mai a, ka inbuatsaihna a tha a ni tih a chiang em em mai a ni. Ka rawn luh dawn khan hruaitu ten thil i ngaihtuah ho lawk ang u an ti a, Enge kan ngaihtuah ho ang ka tia, tun tum ka inkhawmpui hi Pathian Thlarau Thianghlim min awmpui a, inkhawmpui tiak tawh ngai lo i din ang u an tia. Kei ka lut tawh dawn a lo din mai ro i in tih tih danin ti ula, kan tiak leh kan tiak loh chu Pathian thu ni sila ka tia. Engtin nge kan hruaituten an rawn ruahman tak ka hre lo a, inkhawmpui tiak tawh lo kha din din kan nuam a ni tih kha hruaitute rilruah a lo lang chhuak a ni. Tichuan, in tek kohhran, tualchhung kohhran te min enkawlna chungah kan lawm tak zet a, lawmthu kan sawi seng lo ang, in chungah kan lawm a ni. NMCF te tawngtaina chu Pathianin malsawm che u sela, kawng tinrengah Pathian malsawmna hi lo dawng zel ro tih hi kan tawngtaina hla a ni tih kha min lo hriat chhuah sak ula tih kan duh bawk a ni. Tichuan hei tling lo tak chungin NAMCF hruaitu dinhmunah Chairman-ah min dah a, lehkha ka zir phah a. Ka rawngbawlpui ten min hrethiam em em mai a, lehkha zir phah a ni tih an hria a. Ka tel loin engkim hi hma an la a, hriattir tur hi min hriattir a, sign a ngaih chuan ka sign ve tawp mai a. Chu chu kan rawngbâwl dan a nia, zan inah pawh hetiang dinhmuna kan ding thei hi ka rawngbâwlpuite, kan hruaitute, kohhran hruaitute leh rawngbâwltute vang a ni, zan inah ka ti lo thei lo a, an chungah hian ka lawm tak zet a ni tih kha lawmthu ka sawi nawn duh a. Tichuan Sam ziaktu'n Lalpan thil ropui tak te min tihsak a kan lawm hle a ni, a ti a. Zaninah hian NMCF-in kum riat hmel a lo hmu ve tawh a, Pathian kaihhruaina kan chan zawng zawng te leh zanina kan hun hman te ngaihtuah let ila, Pathianin thil ropui tak kan beisei phak loh piah lamah min tihsak a, min kaihruai a. He USA ramah hian NMCF min dinsaktu hi Lalpa a ni tih hi a chiang em em mai a ni. Chutah chuan zaninah hian Kan hruaituten tukin zing lamah te website an release a, tichuan tunah hian sorkar register nei mai tur kan ni a, tichuan bank account te kan hawng ve tawh a, kan rawngbawlpui kohhran dangte hmaah chuan sawi tlak ni lo mahsela keimahni dinhmunah Pathian malsawm ropui tak kan dawng a ni kan ti lo thei lo a. Chumi atanga zanina ka rilru a lo lang chhuak ka ngaihtuah chu enge nih tih chuan North America Mizo Christian Fellowship kum riat hmel a lo hmu a, zan inah a vawi ngana inkhawmpui kan hmang a. He NAMCF inkhawmpui hi vawi engzat nge kan hman leh ang? Keini ho hian Next Generation ah hian engtin nge Lalpan min kaihhruai ang tih hi ka zan inah ka rilru a lo lang chhuak chu ni. Chutah chuan he NMCF hi Lalpan a din kohhran ni sela, Lal Isua Krista Thlarau Thianghlimin a hruai ni sela, chuvain ke kan pen zelna turah hian kohhran awmzia leh kohhran pawimawhna hi kan hriat chian a pawimawh hle niin ka hria a. Chu chu zan inah Pathian thuchah sawi tura ka inbuatsaih a ni. Kan hnungkar kal ta khan Pathianin Mizo Church of Iowa Kohhran hote mal min sawm a, biakin kan lei ve a, kan closing fel tawh a. Min tlawn that chuan a hawn hunah kan rawn sawm turah ka ngai che u a. OBO chuan min tlawn nasa mai a, hei tawhin engtin nge ka intih zel dawn ka hre lo a. Chutah bank a closing kan neih zawh chiah kan upa pakhat tawngkam hi ni ka rilruah lo lang chhuak chu. Bank a closing kan nei fel a kan san zawh chiah tawngtaina kan hman a pawn a kan chhuah chiah hian keini hoin a kan tih theih tawk chu hei mai hi a ni. A lehpek chu kan fate kutah awm tawh a ni a ti. Zanin a he hmun a lo kal zawng zawng te a bik takin thalai hote hnenah thuchah ka sawi duh chu keini ho chu nak tuk tuk liah kan tawp tawh dawn a, next generation a hruaitu tur chu kan thalai te nangmahni a innghat a ni. Chuvan kohhran awmzia te kohhran pawimawh zia te kan hriat chian a pawimawh a. Chuvan thalai te nangmahni ko ah he NAMCF hi a innghat a ni tih hi min lo hriat sak ula tih hi zan inah ka ngen duh a, ka sawm duh tak zet chu a ni. Kan thuhmahruai minute sarih vel a ni tawh a, Bible chang kan chhiar ange, kan sawi rel tuk palh ange. Zan ina kan thuhmahruai kan sawi tak atanga Ten kan thupui kan thlan chhuah kohhran awmzia leh pawimawhna tih kan thupui inngahna Bible chang chhiarna kan nei ang a. Chanchin Tha Mathai ziak bung 16 chang 18. Chanchin Tha Mathai ziak bung 16 chang 18. Tichuan Chanchin Tha zawn a ziak bung 14 chang ruk Philippi bung thum chang 16 kan thupui inngahna Pathian Thu Thianghlim chhiar nei lo nei ang u. Ten nang Peter i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem ka rem chavang. Mithi kulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lovang. Johana bung 14 chang rukna Isuana hnenah keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo. Philippi bung thum chang 16na. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Eng pawh ni sela kan thlen ching atang khan hma i sawn zel ang u. A thu thianghlim kan chhiar tak tal pana thar kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah tanpuina dil ni tawngtai ang. Lalpa kan tawngtaina zawng zawng te nangin min tih hlawhtlin sak a. NMCF inkhawmpui a vawi ngana a bul min tan sak a tawp zan min hruai thlengtu hi nangmah i nih van kan lawm a Lalpa i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zanina kan thil tih tak zawng zawng te kha nangin min chhinchhiah sak la, i ropui puan chhuahna hmanrua tan nangin min hman sak ang che. Zaninah he hmun atang hian Pathian thuchah kan sawi dawn a, i thu hi a hlu ber a, i thu hi kan tan nunna a ni. Khawngaih takin i thu hmain Thlarau Thianghlim mimal tinte hi min pawl thar leh ang che. I tanpuina Lal Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Le kan sawi zung zung anga zan ina Pathian thuchah kan sawi tur Kohhran awmzia leh pawimawhna tih hi vawi khat ka sawi tawh a, zan inah hian sawi nawn ka duh a. Haipawnh biakina biakin hawn tumah ka sawi tawh a, zan inah hian pawimawh ka ti em avan sawi ka duh leh a ni. Le zanin ah hian kohhran kan tih hi khawi atanga lo chhuak nge nih tih kan rilruah awm hmasa sela tih ka duh a. Kohhran kan tih fo thin hi khawi atanga lo chhuak nge khawi atanga lo piang nge tih hi zawhna pawimawh tak mai awm thei niin ka hria a. Kohhran kan tih tawngkam lo lan chhuahna hi nichina Bible chang kan chhiar tak chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 18 kan Lal Isua Kristan He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang tih hi a lanna hmasa ber a ni awm e. Tichuan a lo chho a lo chhuah dan Mathai bung 16 chang 13 atanga 18 kan chhiar chuan kha khan fiah takin a sawi a. Lal Isua Krista chu kan tan Pathianin he khawvelah rawn tir chhuak a, rawng a bawl a. Lal Isua Krista rawngbawlna chanchin hretu zawng zawng ten Lal Isua Krista kha eng ang nge ni a, Lal Isua Krista kha tu nge ni a, Lal Isua Krista kha eng ang mi nge ni tih kha an hriat chian duh ber leh an hriat tum chu a ni. He khawvela Lal Isua Krista rawng a bawl a dam lo te, tidam a lungngai mang ang te thlamuan a, nasa takin rawngbawlna khawvela ke a rawn pen a. Chutah chuan Lal Isua Krista'n miten tu nge ka nih tih hi hriat chian an duh a ni tih a hria a, a zirtirte hnenah a zawt a ni. Miten tu nge ni min tih tih a zawh khan a zirtirten an chhanna chu thenkhatin Baptistu Johana an ti che. Thenkhatin Elisa an ti che, thenkhatin Jeremia emaw a nih loh leh zawl neitu emaw an ti che tih kha a zirtirten an chhan dan a ni. Lal Isua Krista kha a zirtirten miten an sawi dan chu hre mah sela, Lal Isua Krista'n hriat chian a tum chu a zirtirten Lal Isua Krista kha tu nge nih tih an hriatna kha Lal Isua Krista'n a duh tlat mai a ni. A pawimawh hle awm e chu chu. Zaninah Lal Isua Krista kan hriat dan hi Facebook atang te, a ni lo leh Viber atang te, WhatsApp information technology atangin Lal Isua Krista hi kan a hretu kan niam tih hi kan nunah ka inngaihtuah chian ka duh a ni. Lal Isua Krista hnung zuitute kha Lal Isua Krista'n miten tu nge a nih min tih tih khan miten an thlir dan leh an hmuh dan chu a hre chiang a, an hre chiang a. Amaherawh chu anmahni khan Lal Isua Krista kha tu nge a nih tih an hre chiang lo a ni. Zaninah he hmuna lo kal zawng zawng hnena ka sawi tum chu Lal Isua Krista kan hriatna kawngah hian Lal Isua Krista'n miten Facebook atangin emaw WhatsApp atangin emaw hriat mai hi a duh tawk lo a, keimahni nun kal tlang ngei a personal atanga kan hriat chhuah hi Lal Isua Krista'n a duh a ni tih hi zan inah ka sawi duh a ni. Chuvan Lal Isua Krista i hriatna kha mite sawi atanga hriat mai a tawk lo a, khawilai information technology atanga emaw hriat mai a tawk lo a, Lal Isua Krista kan hriatna chu keimahni nun ngeiah hian ni rawh se tih hi zan inah ka sawi duh a ni. Chu chu hma kan sawn zelna tur ke kan pen zelna turah pawimawh hlen ka hria a ni. Chanchin tha zawhna ziak Chanchin tha Johana lehkha thawn bung pakhatna bung nga chang sawmah khan Johanan Pathian fapa ringtu chuan mahni nihna an mahni mahnia hriatna a nei a ni a ti a. Tichuan a zirtirte hnenah zawhna a siam khan zirtir thenkhatten an chhan theih loh lai khan Petera'n chhanna a siam a, Krista, Pathian nung Fapa i ni. Chutah chuan Lal Isua Krista'n engtin nge tih kha Simon Barzuna iang a thaw le tisa leh thisen a hriattir che a ni si lo a. Ka Pa vana mi na hriattir zawk che ni, ten nang Peter i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, chu chu mithi kulh kawngkhar te pawhin an rem chho a, an ngam lo ang. Vanram chabi ka pe bawk ang che, a ti a ni. Zaninah hian kan sawi tum chu Lal Isua Krista hnung zuia Lal Isua Krista tana ke kan penna kawngah zanina lo kal khawm zawng zawng te hi Lal Isua Krista hnung zuitu kan ni kan tih lai hian Lal Isua Krista kan hriat dan a inang theuh lo ang. Kan nuna thlarau thianghlim hnathawh dan pawh a inang kher lo mai thei. Amaherawhchu chu zaninah hian keimahnia Lal Isua Krista'n a hriat chian duh ber chu Lal Isua Krista hi engtin nge kan hriat a, keimahniah hian Lal Isua Krista hi engtin nge a awm tih hi zaninah Lal Isua Krista'n hriat chian a duh ber chu a ni. Chicago Catholic Theological Union a professor pakhat Stephen Bevan a thusawi ka duh em em chu. Kohhran hmasa ho te an lo buai fo thin na pakhat chu Kohhran hi Peter na din ani ti tawk. Tir ko Poland Kohhran hi adin ani ti tawk an awm vang ani ti. Zanin ah NMC a huam chhunga Kohhran hruaitu leh rawngbawltu te hi ka in enfiah va han pawimawh tak em. Kohhran hi rawngbawltu din a ni lo a, Kohhran hruaitu a din a ni lo a, Lal Isua Kristan a din a ni zawk. Chu chu ni zan inah hian kan sawi tum chu. Lal Isua Krista a zirtir ten tu nge miten min tih an tih khan miten an sawi thin chu an hria a. Amaherawh chu zirtir tam tak te khan an chhang thei lo a, an chhan theih lohna hmunah khan Lal Isua Krista'n Kohhran a din lo a ni. Amaherawh chu la Petera'n Krista Pathian nung Fapa i ni, Lal Isua Krista nihna a hriat chianna hmunah khan Lal Isua Krista'n Kohhran chu a din a ni zawk. Chuvan zanin ah NMC a huam chhunga Kohhran zawng zawng hi Pastor in a din Kohhran ni lo sela, Kohhran in hruaitu in a din Kohhran ni lo sela, Lal Isua Krista in a din Kohhran ni zawk rawh se. Lal Isua Krista a din Kohhran nih kan chian chhung chuan NMCF hi a mualpho lo ang. Amar chu mihring din a nih chhung chuan a mualpho ang. Chuvan zan inah Kohhran awmzia kan hriat chian hi a pawimawh a ni. Mizoram a Kohhran hruaitu zing ami Rev. Thansiama'n hetiang hian Pastor retreat ah thu a sawi an ti a. Vawinia lo kal khawm rawngbawltu rual te hian Kohhran hi ka tel loin a awm thei lo anga ka awm loh chuan Kohhran hi a tlu chhe palh angin ti lo. Nangni leh keini pian hma khan Pathianin Lal Isua Krista'n Kohhran hi din daih tawh tih lo hriang che u. Chu aia pawimawh zawk chu Lal Isua Krista'n a din Kohhran chhungah hian nang leh kei a khawngaih rawngbâwl hna thawk ve tura min sawm hi lawmthu i siang u ti an ti a ni. Chuvan zanin a lo kal khawm zawng zawng te he rawngbâwl hna kan thawk ve thei hi Lal Isua Krista khawngaihna kan chan a ni. Inchhuan tur a awm lo khawngaih rawngbâwl hna a ni tih i hre thar ang u. Chu nun chu zaninah hian kan hriat chian a va han pawimawh tak em. Kan hruaitute report kan ngaithla a NMC a fuam chhungah Kohhran 28 a awm a, member 3000 leh tih kan awm a. Zanin a min rawn khawmpuitu kan rawngbawltute Kohhran kan la zat lo a nia, Kohhran pakhat zat lo kan ni. Rawngbawltu 22 kan awm a. Council for World Mission a Mission Director Philip Wood London a mi thusawi ka duh em em chu. Council for World Mission in a Kohhran chak le chak lo a teh dan chu hei hi ni. Kohhran member an tam an ti hi Kohhran a tehna ni lo a, Kohhran chak a tehna ni lo a. A chhunga awm ho Kohhran hi thlarau a inpum khat em, an lungrual em tih hi a tehna ni zawk a ti. Chuvanin MCF hi Kohhran member tam a innghat lo ila, thlarau lamah kan lungrual em, ka inpum khat em tih hi ka intehna ni zawk rawh se. Chu chu zaninah hian ke kan pen zelna turah a pawimawh tak satin ka hria. Ka thusawi ka nawn leh ang. Lal Isua Krista hre chiang lotute zirtirtu hnenah khan Lal Isua Krista'n Kohhran a din lo. Lal Isua Krista'n a dinna hmun chu Pa vana mi hriattirna dawngtu Petera hnenah khan Lal Isua Krista'n kohhran a din a. Chuvan zaninah hian he kohhran hi min dinsaktu hi Lal Isua Krista ni sela, min kaihruaitu hi amah ni zel rawh se. Pahnihna, Thuthlung hluiah kohhran. Mithiamte tawngkam han hawi la thuthlung hluiah ka hal an ti a Hebrai tawngin. Chung chu Pathian mithlante pungkhawm hote Israel khua leh tui tihna a ni en ti a. Kohhran tin lang lo mahsela Pathian mite sawina tawngkam a ni. Mosia lehkhabu ah te zawlnei lehkhabu ah te voi tam tak kan hmu a. Kohhran tih hmingin lang lo mah sela, chung a koh chhuah ho te chu Pathian mithlan ho te chu Pathianin a pawl thin a, a chentir thin a, a thuthlung te a kawl thin a ni tih hi thuthlung hluiah chiang takin kan hmu a ni. Chuvan zanin he hmun a lo kal khawm te hnena ka sawi duh chu NAMCF hi Lalpa koh chhuah te, Lalpa nena inpawl thin, Lalpa nena cheng dun thin NAMCF ni rawh se tih hi zanin ah ka sawi duh bawk a ni. Thuthlung tharah Kohhran mithiam ten Ecclesia an ti a, Mizo tawngah chuan Kohhran tih a ni. Awmzia chu eng emaw tana Pathianin a kohhran te, ringtu te tiin a sawi theih awm e. Chuvan zaninah hian Pathianin min ko chhuak a, min thlang chhuak tawh a, keimahni ah hian duh a nei a ni tih hi zaninah kan chian a pawimawh a ni. Engvangin nge tih chuan kohhran hi awmzia kan hriat loh chuan organization ah kan ngai thin. Zaninah Lal Isua Krista din kohhran hi organization a ni lo a, a huho a kan awm ho a ni lo a, Lal Isua Krista'n a din a ni tih hi zaninah kan hriat chian a ngai a ni. Kohhran hi organization anga kan ngaih chhung chuan kohhranah hian buaina thleng anga keimahniah hian hnawk neuh neuh hi a awm zel ang. Chu chuan mimal nunah harsatna thlen a, kohhranah thlen a, kohhran chuan khawtlang a nghawng chhuak thin. Chuvan zaninah kohhran hi kan hriat chian a pawimawh a. Chutah chuan Catholic Theological Union a professor pakhat tho Roger an engtin nge sawi? Kohhran chu Lal Isua Krista'n a din a ni tih hrechiangtute hnenah hian Thlarau Thianghlim chu a ngam pa a ni a ti. Chumi hmunah chuan inpumkhatna lo luang chhuak a, Pathian ropui zia tih lanin a awm thin a, Kohhran te an chak a hman sawn zel a ni a ti. A va han pawimawh tak em! German theologian Victor Wesley hetiang hian a sawi a, Kohhran a teh khin a, ka duh em em chu. Kohhran chu tuihawk luan kawr a ni a ti. Tuihawk luan kawrah chuan bawlhhlawh chi hrang hrang kan paih khawm a, kan dah khawm a, chu lui kawrah chuan bawlhhlawh chu a khat a. Chumi luikawr a bawlhhlawh tlingkhawm tifai tur chuan furah ruah tui ruah a lo sur a, ruah tuina tuina a tihfai a ngai thin a ni a ti. Chutiang lo chuan Kohhran hi mi chitin ka inchhungkhawm a, Lalpan min hui khawm a, rawng kan bawl ho a, chumi min ti thianghlim a, min kaihruai tur chuan Thlarau Thianghlim a mamawh a ni. Thlarau Thianghlim Kohhran hruai kan nih a pawimawh a ni. Chu chu tirhkoh Paulan Pathian Thlarau Thianghlim hruai a awm apiangte chu Pathian fate an ni a ti. Kan Pathian hming fan awm rawh se. William Cowper chanchin kha kan hriat ka ring. Ka ngaihtuah thin voikhat chu rawngbawltu leh kohhran hruaitute biakinn chhungah an awm a, a rawn lut a zurui chungin. An lo titi a kohhran chanchin eng emaw an sawi lai khan zurui chuan biakinn chhungah a lo lut a. Kohhran hruaitu zinga min a lo tih chu nangni zurui ho helaiah biakinn chhungah luhna hmun tur a ni lo a, hmun dangah va kal rawh a lo ti a. Chutah William Cowper-an a tih chu. A ni lo leh rawngbawltu keini zu in ho te hian khawiah nge thlamuanna kan hmuh ve anga khawiah nge kan awm tak ang? Tiin a chhang a, rawngbawltu te chuan tap zawih zawih mai ti a ni. Zanin a he inkhawmpuiah hian ka sawi duh chu Kohhran hi lungngai mang ang te misual ho te tan chhandamna hmun lo ni rawh se. Thlarau Thianghlim zalenna an hmuhna hmun lo ni rawh se. Lal Isua Krista Kohhran dina hmunah chuan miten chhandamna an chang thin. Pathian ropui zia hi puan chhuain a awm thin a ni tih hi zan inah ka sawi duh a ni. Chuvangin ke kan pen hona turah hian ngaihdan chi hrang hrang a awm ang. Thlir dan chi hrang hrang a awm ang. A enga pawh ni sela, NAMCA huam chhunga kohhran tin te min hruaitu hi Thlarau Thianghlim ni tlat rawh se. Lungngai mangang te tan thlamuanna lo ni sela, chhan chhuahna hmun lo ni rawh se. Kohhran hlutna leh pawimawhna darkar chen ve a tling chiah lo. Minute sawmliah chuan ka sawi zawh theih ka ring a. Kohhran hlutna leh pawimawhna. Vawikhat chu ka awmna kohhranah chhiat kan tawk a, Kawlramah a nau boral a. Memorial service kan hmang tawh a, naktuk zingah ka zu leng a, kan titi mawlh mawlh a, thingpui kan in a. Chutah chhungkaw pa berin a titi a sawi ka rilru min hnem em chu vawi khat chu ti a fapa sap te kan sawi lo lo ang e. Amah chu ka sawi lo ang a fapa chauh ka sawi ang. In hre palh ang. Nu ho in market place chu in hriat ka ring a, awlsam deuh a enge online atanga thil man tlawm kan zawn thin na kha. Ka fapa hrangin mut a lo duh ve tawh a, a khum tur tuk khat chu ka phone atang ka hai ka hai a ti a. Kan awmna hmun atanga darkar khat kal velah Muscle Thawngah ka hmu a, ka zu tlan vang vang a ti a. Amaherawh chu ka zu thleng a, ka fapa khum tura a ral atanga ka hmuh kha ka duh thu a sam chiah lo a, let leh mai turin ka awm a ti a. Chutah chuan a neitu nu chuan, A, hei pawh ka nei asin, chu pawh ka nei asin tiin min kawh hmuh zung zung a, uite pawh ka nei asin i duh em a ti a. Chutah chuan ngawi rawh, ka duhawm chiah lo a, ka duh anih chuan ka rawn kal anga ka rawn en leh dawn nia ka ti a. Chutah ka kalsan dawn a min tih chu, vawinia kan inchhunga bungrua zawng zawng ka zawrh chhuahna hi thil dang vang a ni lo a, kan hnung karah khan ka fanu neih chhunin min boral san a. Inngahna kohhran ka nei si lo a, min tanpuitu ka nei si lo, leiba engemaw zat ka nei a, ka leiba zawrh nan ka zuar chhuak a ni tiin a sawi a. Chutah chuan ka ngaihtuah, ka rilru lo lang chhuak chu. Zan in a lo kal khawm zawng zawng te ngaihtuah mah teh. Kan bul hnai kan chhe velah kohhran belhna chang pawh hre lo a, kohhran awmzia pawh hre tawh lo a, kawt lai vak hian va tam teh em. Chung zinga Lalpan kohhran tha tak mai min din sak a, khawmpui nuam tak mai kan hmang thei a, zan ina Pathian kan fak ho thei te hi lei in phal em? Kei chu nuaih tel pawn lei ka phal lo a ni. A va han hlu tak em. Chhiat kan tawk a kohhran in min thlamuan a kan mamawh zawng zawng min tihsak a. NMCF in a thei tawh chhuah thei tawp chhuahin min ngaihsak a. Khawtlang lam atangin MSN min ngaihtuah sak a. Chu chu thil dang vang a ni lo a, kohhran i belh vang kohhran ka belh vang a ni. Kan Pathian hming fain awm rawh se. Zanin ah hian nang leh kei hian engvangin nge kohhran chu kan belh tlat a? Engvangin nge kohhran chu belh a ngaih a? Efesi bung khat chang 22 ah khan kohhran lu chu Krista a ni a ti. Kan Pathian hming fain awm rawh se. Zanin ah nang leh keina kohhran kan belh hian kohhran ah ka innghat a ni lo, Lal Isua Krista ka innghat a ni zawk. Chuvan zanin ah hian kohhran hi kan phatsan thei lo a, kohhran hi kan chhuahsan thei lo a ni. Kohhran hi ka innghahna tur a ni tlat, Lal Isua Krista'n min dinsak a ni. Chu chu kan hriat chian a pawimawh hlein ka hria a ni. Kum zabi pathumna kohhran hruaitu zing mi Bishop Cyprian man khan engtin nge tih tih chuan kohhran pawnah hian chhandamna awm lo ti tlat mai a ni. Ngaihtuah mah te. Zanin a lo kal khawm ten kohhranah chhandamna awm hleinem kan ti fo thin. Khoi hmunah pawh Pathian chhandamna chu awm a, Thlarau Thianghlim chuan min khawih thei a, kan piang thar a ni thei a, kan piang thar thei a ni kan ti fo thin. Khang zawng zawng Pathian khawngaihna kan pian tharna kan chan kha ka sawisel a ni lo. Amaherawh chu engvangin nge Kohhran pawnah hian chhandamna awm lo an tih chu Kohhran dintu hi Lal Isua Krista a nih vang zawk a ni. Kohhran kan belhna hmunah hian Lal Isua Krista a awm a, he Kohhran min dinsaktu hi Lal Isua Krista a nih vang zawk a ni. Chuvan zaninah hian Kohhran kan belh hian Kohhranah ka innghat a ni lo a, Lal Isua Krista ka innghat a ni zawk. Chu chu ni Lal Isua Krista'n kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng ngai lo ang ti. Kan Pathian hming fainam rawh se. Chuvan he NAMCFK kan pen zelna tur hma kan sawn zelna turah hian Lal Isua Krista chauh hi ka innghahna ni rawh se. Lal Isua Krista hi kan kawng ni se, kan tan thutak lo ni rawh se. Chatuan nuna min thlensaktu ni rawh se. Chutianga ke kan pen chuan he NMCF hian hma sawn zel anga ke kan pen zel anga he ram ropuiah hian Pathian kaihhruaina malsawmna kan dawng zel ang. Thalai te u nangmah nia next generation NMCF hi a innghat a ni tih min lo hriatsak ang che u. Zaninah kan tan Kohhran a pawimawh a, Kohhran ka inngah hian Lal Isua Krista ka innghat a ni tih hi zanin a lo kal zawng zawng ten a tharin i hre nawn leh ang u tih hi Pathian thuchah kan sawi theih ni sela, kan sawi tak te Lalpan a tharin kan za tan mal min sawmsak rawh se. Lungngai a khuna chhing mittui fara zah ngaihna diltu te Chhan chakin a thlir i aw ngaithla enge i sawi thin le? Sual vang mualpho hlauhthawn avanga humhim i dil thin em? A chhan che ring suh Juda kha thlir mai rawh. Simna tel lo pian thar a tawk lo ve. Kraws thleng lova nun chan ten chhandam an hlawh si lo. Sual halo mual pho hlau mai ringtu chu. Tih boralin an la awm dawn e. I tuarna zawng leh i lungngaihna te Krista vanga ni em? I tisa duhthlan na hruaina vanga lungngai em ni i ni? I buaina chingfel pui tur tan chauh Isua hi duh thin em? Ani chuan lenpui atan a duh che sin. Simna tel lo pian thar a tawk lo ve. Kraws thleng lova nun chan ten chhandam an hlawh si lo. Sual halo mual pho hlau mai ringtu chu tih boralin an la awm dawn e. Kutin beng aw. Hallelujah. Thlarau a bul ṭan tisa zovin lalrawng hi i bawl em le? I kal thui zel a, i thil tih hmangin chhandam i intum a. I hriatna thiamna zawngte hmachhuanin Lalthu hi i sawi ṭhin em? I mualpho ngamna zawk a lal a lo mawi ang. Aw, simna tel lo pian thar a tawk lo ve. Kraws thleng lova nun chan ten chhandam an hlawh si lo. Sual halo mual pho hlau mai ringtu chu tih boralin an la awm dawn e. Tih boralin. An la awm dawn e. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. An sawi vul em em America ram ngeia kan chawi zel dawn che min sui khawp tu i thlazar hnuaia West Virginia Indiana Iowa North Carolina New York Georgia Maryland Zofa leng rual ten ze hrang.